China Air Force People Liberation Army Air Force 10 an chuan le an chapo pui America le athinom ram te laka lulul a chuangam na chan ber pakhat J-20 Mighty Dragon chuan kum som na amang ve ta der mai he China Chengdu J-20 hi Khowela Air Force lian ber pathum na ni phak PLA-AF te ti chung nung tu le Khowela Jetri Biom ber pola ngai chu ani chove mek boka akum som tlina champha hi People Liberation Army Air Force PLA-AF chuan lomin Chengdu J-20 chu boruaka ain the kwaltir vel chiamani China J-20 siam chuak tu Chengdu Aerospace Corporation ti chuan J-20 program hi America le Khovel ram dangten an hriang ti hlau takin aruk thiang beraron kalpui chove in January ni som pakhat sang ni som pakhata aron thlo tir chin ta thut maya Khovelin China Steel Jet chu an hmel hriat chhotan ta ni J-20 thlo tir masak ber kum chu sang ni som pakhat January thla kha ni in America Defense Secretary in China atlo lai tak ni in US Intelligence 10 China in Steel Jet siam thiam na khop thiam na an nei nia an soi chin chu China chuan US Defense Secretary omlai Kerin an ron nim heta ani ti chuan China chuan a theyang angin an J-20 chu an ron ti changtlung chove zela kumsang ni som pasari alo her chua meu chuan Indona man tla ka ron pomin People Liberation Army Air Force PLA-AF te chuan an ron mangtan ta ni heti hun lai sang ni som pasari lai vel bok hi United States of America in Japan rama Steel Jet a chop masak ber tum ni in US hian F-35 rual te chu Japan rama hian China Steel Jet te khingtur hian a chop vele chi abokani hetiang boruak ani awang hian China chuan America Steel Jet Japan rama in khwarte bitum tur hian a J-20 te chu kumsang ni som pariat chhovel khan Eastern Theater Command uhu hmuna aron chop nai ve mi aboka uhu airbase te hi Shanghai atanga kilometer zani somriat vel leka ani baka Taiwan nai ani boka wangle Japan rama Steel Jet F-35-10 andu thala jet anlak mailo na tan chuan uhu base J-20 da chu China tan chuan thilti mak mo ani ve bokani China hian J-20 hi engza chiange an nei to ti hriat ni chelo ma se somli vel tal chu an nei to tura ngai ania then khat chuan somruka tanga somsari vel tal China hian an nei to nia ngai te po anom bokani Chengdu Aerospace Corporation hian thakhat chungin J-20 pakhat an siam chuak man nia ngai ni in kumsang ni som ni pasaria chuan America in F-22 anei zat zani chu an ron tlin ve man don nia ngai ani boka hetianga China in J-20 an ron siam chho mumup chuan J-20 hi F-35 ti lowa chuan Steel Jet tamber an ron ni theidon ti na ani bokani America la chuan F-22 Raptor siam na chu a chol san dai mai sia J-20 te hi atira chuan du thu sam ni lo ma se China hian nasataka thuam chovin America F-22 Raptor meu po tuna chuan aron chongam ta ni in angai theya PL-15 Beyond Visual Range Missile KM zani dai kap theite heiba ka hian PL-10 missile te po mun nai zo kana turin J-20 hian akeng tel thei bokani tun din munai ro chuan J-20 hian air to air missile toro jet mai PLX chu alakeng ve thei lo thunga he missile keng thei tur hian Chengdu Aerospace Corporation ti chuan J-20 te hi anron ti danglam wat rin ani boka ral thuam te fel jok le kap thui thei si te China hian ron duang chawin J-20 ral thuam ken thei za chu ron ti pung chawin cruise missile te fel deuh te po J-20 hian alakeng thei don nia ngai ani bokani J-20 hian China engine voipui mek WS-15 te po man hun alaron nei mai thei bokani nikum lok khan Pentagon chuan China J-20 chungchang ron soin China hian a J-20 te nasataka ati changtlun chho thu soin chungsinga chuan air to air missile tamzok J-20 in apai thei dan te engine dot mor thlekoi thei chi
thrust vectoring nozzle anei chho tur thu le J-20 in super cruise ti thei turin China hian WS-15 engine apui thlin thuai tur thu te chu Pentagon hian alo soi to bokani J-20 hian atira chuan Russia engine AL-35FN amang nia hriatania kumsang ni som pakwa atang khan an mani siam engine WS-10 zok hi J-20 engine atan an mang chho to zok nia soite po aom bokani WS-10 engine te hi kan hriatangin China chuan a J-10 te engine a amang mek boka South China Morning Post point nikum khan J-20 ti changtlun J-20B te siam chuarun pui China hian anei to ni in aron tar lang ve to boka thrust vector control nozzle chu J-20B in aman chho thuron soima se nikum October thla a J-20B thalak South China Morning Post in ati chwa chuan J-20 engine chuan thrust vector engine nozzle nei lovin WS-10 engine zok ani ti amu theiani Andreas Rapprich German Hlauhawm expert chuan J-20 chungchang hi lo soi ve to in Chengdu Aerospace Corporation te hian J-20 hi America F-20 L-tura an siam ber ani thu soin J-20 har sat na to len ber chu engine chak tok anei ve lo hi ani ti in German expert hian alo soi ve to boka Rapprich chuan J-20 ni na dik tak chungchanga thuthluk na siam ala har sat thu soin China hian nasataka ati changtlun chho zel thu asoi tel bokani China hi anpui riau mai Khovela steel jet program pani kalpui mia theitu anni hem maya J-20 baka hian an steel jet program pakhat FC-31 program chu Shenyang lamin chaktakin an kalpui ve mek boka FC-31 te hi kumsang ni som pani October thla dai to khan thlo tir chin an lo ni ve to boka ma se China Air Force te hian J-20 hi thlangzokin FC-31 siam tu Shenyang te chuan FC-31 program hi an la top san chuang lova nasatakin an thuam chho mup mai bokani